thir tu te chi bai vek ule tun trum chu Thlawhna la chuang ngai miah lo te tana hriat tur pawimawh em then khat karon sei dona he thil hi lo thlawk fu to te tan chuan a ho mai thei ma se la chuang ngai lo le chin chang la miah lo te tan a tangkai don ema chuwangin karon ti chuak don ani kan khovel hi azim to ema achan chu Thlawhna mangin dar ka rai lo te chungin kan tumram kan thleng thuai mai thin ani chuwangin khovel kil khor bera te tan po in kalpo na athat to awangin tunma a kan lo suang to angai miah lo le kan thleng ang te po kan rin lo ate kan in hung zung to mai ani damlo ni khwa te po phai lam kan pan na sa to in khol tha le mon pil rel zoka doctor thadang ron turin kan in sul pel te zung mai ani chutiang bok chuanin hei mizo te po hi kan jin kwal na sa in mun sang khovel mun sang kan in zar phat na sa ve to em bok ani ole han soi choze lela amma sabera chuan Thlawhna ticket la kan ngai phota ticket hi online mang tele agency kal tlang te in ticket kan thlo chhuana tur hi kan la thin ani kan ticket a khan kan Thlawhna number tele ade te kan thlo chhuana ni le dar kar te a om beka ticket kan lak hia keima ni na kan identification card voter ID emo Aadhaar card emo passport mang in ticket kan la thin ani kan address le kan ni na chuan na kha kan ne nge angai ani ti chuan ticket chu kan lo la felta a chumi nuwa kan thlo chhu ma in engkim kha kan lo nei fel thlap anga nei ngai le ken ngai chu kan ni na chuan na voter ID emo Aadhaar card emo passport ticket kan la ka kan zia lu na address chuan na kha ken turin kan lo buatsaih fel thlap tur ani bok ani tin bungro ken dan tura chuan kan lekha pawimawh te kha keima ni in engtiklai po in kan kol reng tur ani bek te a mai thei turin kan da fel thlap bokanga thomno kuta kan ken lu tur Thlawhna chunga kan thut pui tur kha heng aizola chuanin keji sari emovel te ania mundanga te chuanin keji som te po ani thei ani chuta chuanin kan ken lu tur kha kanin hisab felanga ya ken tam treu kha achi lawa ti chuanin a om tok a keji an phal ang tok ang kha ken lu mai tur ani chu mai ba ka kuta kan ken lu tur zinga khan thil hriam lampang chem te bak che te pin hriam te ken lu tel tur ani lo in cheina chung chang vela po hei mai noi ti vela te po khanin ml za aya tam kha ken lu phal ani lawa chuti lo chuanin handbag kan checking na khanin min lo paisak da yang ti kha lo omani chuwang chuanin heng adiak te mai noi te I taksa noi khatyang zong kha kendan thiam kha angai ani chutia kan ti lo chuanin kan thil ui deuh te kha min paisak de yang ti kha a lo ombok ani ti chuan bongrua engkim te in pek felin kan zinani a lo thleng ta checking ti tur hian atlang puin kan thlo chhuah ma dar ka thuma kan ti theya gate bula police an lo duty kan ticket le kan ID te min lo enmil saka min han endik saka ti chuanin min lu tir ta chumi zo chuan kan bongrua kha min han screening min han endik sak le thir thalo te kan phur nge phur lo phal lo te kan phurem ti ver kha min han check sak ta hemi screening anti namuna hianin kuta kan ken lu tur kha kan thliar felanga kan thon liam tur kha kan thin chhia tir bok tur ani ti chuan boarding pass lang na kan gungrua tinen
kan in line le ta kan hun lo thlen khanin kan ticket te kha kan pe a kan id te ti chuanin boarding pass min lo siam saka duty te khanin kan checking bag kha kan thon liama kan hand bag chau kha kan nei ta ani min huwa kan hand bag le keima ndi kha checking kan ti le a ti khanin min lo check sak le ta ani ti khan engkim kan ti fel huwa min lu tir ta a Thlawhna thlawk tur anga na khanin kan thu thei ta ani chumi kan nga nuwa chuan announcer te kha lo avin hemi number hi tuna Thlawhna alu the ti in an han aw le ta ti chuan kan in line na kan boarding pass te min indik saka chumi nuwa chuanin Thlawhna alu turin kan in buatsaih ta ani air hostess te le a thok tu fel tak tak ten min lo welcome anuam thei em ani zin hi tuna hianin lengpui airport a kan om me ka hei Thlawhna lu turin kan in line me ka Thlawhna kan lu trep to ani do lang te hi nau te fel em ema biak lui ania fel reunia wal me ka kan kal phei zelani kan thunna tur kan zong mota kan thuta ani kan nau te pon lampang thlir kwal bel me kani tuna chuan basa kan chuanga Kolkata airport ta kan om me ka basa kan chuanga airport terminal kan kal don ani bas hian kan nau te hi fel ema kan tho chung zong po kan voi khat ma tre lawa atrap lo reng ani Thlawhna chuan nuwa ma ti khop mai Kolkata tangkhanin Thlawhna dangin Mumbai panin kan kal zela ti chuan tuna hianin Mumbai kan thleng le ta a he Mumbai airport hi anuam ve ema an chei moya an ti thiang lim boka ti chuanin abang te hi decoration chi rang an tia a chi rang nen an chei moi kwal vel ani hi he ti lai te hi hey zelila tiang te hi an khai tlar tu mai ni he thil tu rang khai bo ani de ubere hey in ang tak design chi rang ni om ang tak te thil lui chi rang anda vel ni
hi Mumbai khachong chu ania Mumbai khwa hi mihring an bit ve em a tihianin auto rickshaw hi an hmang uar ve em bawk ani tun tumatan chuan khati zong ka ni se thirtu te in zawai chunga lom thu koron se bye bye vekule kan lo me